Chibai leh vek ule tun tumah chuan sawhthing tam enkawl dan leh a ven dan tih kan sawi dawn a hei sawhthing hi a hlu em em mai a eh kuminah phei chuan hei kum sanghnih 23 ah phei chuan a to em em a khaw thenkhatah phei chuan za kg ah za te a chuang a chutiang chuan mi tam takin sum hmuh nan an hmang a kut hnathawk tu tam tak an din chhuah phah dawn a ni chuvangin thlai rangka chak te pawh kan ti thei ang chu chutiang khawp chuan sawhthing hi Mizoram ah a hlu chho tan em em mai a eh chuvangin eizawn nana kan hman dawn chuan kan harsatna lian tak mai sawhthing ching tu tena harsatna kan tawh fo chu a tam kan tih kha a ni a chumi enkawl dan a ven dan te chu sawi chhoh kan tum dawn a ni eh tichuan mithiam kan ni lem lo va hei mithiam ka ni lo va chuvangin eh beisei kha tisang lutuk lo ila amaherawh chu keimahni Zopa mawl ang hriat thiam theih dan tur khan rawn sawi fiah erawh chu kan tum ang a tichuan enkawl dan te pawh sawi chhoh kan tum dawn nia. Sawhthing tam kan tih hian tun tumah hian chi hnih rawn sawi kan tum a a chimawm ber mai a tlu puk puk ang chi kha hmasa berah khan an sawi dawn ang a chu chu soft rot an ti a hei hi fungal diseases a ni a fungi natna a ni. He natna hi Mizoramah chuan a chimawm ber kan ti thei ang chu. Kan sawhthing eh thar chhuak thei lo ah nge ni tam ral vek a min siam sak thin tu natna kha an ni a. Hei hei hi Mizo te chuan sawhthing tam kan han tih deuh bik chu a lo ni ta a. Tichuan he natna hi ih a lo lan tan dan chu sawhthing kung lei seh chin atangin a thawk tan a tichuan sawhthing kung lei seh chinah chuan ah a ti eng nge ni soft rot tih takah a ti hnip vek a tichuan hetah a kung rawn zawh chhoin a hnah hnuai lampang a lei hnaih lampang tihna a nih chu khang kha a rawn thawk hmasa a a rawn eng hmasa a tichuan a eng chho zel a a ler thlengin a eng chho ta vek thin a ni chutiang bawkin hnuai lamah sawhthing bul lamah pawh a thawk tho a sawhthing mo thar kan tih sawhthing tuai hi hetiang natna in an beih duh ber leh ah an chaw tui ber te pawh kan ti thei ang chu a ni a tah hian an bei chat thin a an ti tawih chhe vek thin a ni he chu chuan hnathawh dan a ni a tichuan kan sawhthing kung chu ah la that hmel fu in lang mah sela a nghet a nghet tawh lo a a tlu mai thei tawh a han pawt ila awlsam te te in a chhum mai mai tawh thin a ni ah a hnah ler lam la hring viau pawh ni se khatiang khan a intanna lai ih lei seh chinah khan a lo bung sam em em tawh thin a ni chutiang chuan sawhthing a lo awm tawh anih chuan soft rot natna an kai a ni tih kha kan hrethiam mai dawn nia chu chu a lo lan chhuah dan chu kan han sawi tawh ang khan a hnah hnuai lampang lei hnaih lampang kha a lo eng tan ang a ih khatiang a awm tawh chuan ngaihthatna chi ni tawh lo chet vat a hun a ni tih kha kan hrethiam mai awm e he natna lo kai theih dan hi chi hnih a awm a pakhat chu lei atangin a ni a hemi kan lei lung ah hian ah fungi natna te bacteria natna te hi an tam em em a ih chuta tanga an kai chu a ni a tin a chi atangin a ni a a chi thlan hi a pawimawh em em a thlai kan ching dawn a nih chuan a chi atang kan uluk loh chuan ih hlawhtlinna tak tak kha a thleng thei lo ve thin a ni chu chu. Sawhthing tamah pawh hian a tam tawh chi han lin te kha a risk a sang em em a ih tih loh hram chu a tha khawp mai a khatiang kha a ni. Chuan a awm duh hun lai a sawhthing tam duh hun lai hi ih rainy season ruah sur lai ruah sur hun lai fur chhia kan tih tak tak July atanga September October thla chawhma thleng vel kha a niang chu khang lai thleng kha. a awm duh hun lai hi a ni a ih a hluar lai ber chu July August chho lai vel kha a ni a tichuan heng lai hian sawhthing te pawh hian ruah tui an dawng tha a an ngeih em em mai a an rawn peng tawk tawk a ah sawhthing hlawk tak ni turin a bul an insiam lian a chutih lai tak chuan he natna hi a rawn che ve that thin a. Tichuan sawhthing no tha tak mai chu chaw ah rawn ringin eh an rawn ei ta thin a, an rawn ti chhe ta thin a ni. Umm chu chu an awm duh hun lai a ni a, sawhthing lin hma hi a tam duh te Mizo chuan kan experience ah chuan kan lo ti thin a, lin tlai hi a tam mawh deuh te kan ti thin a, a dik theihna lai a awm ve a ni. A chhan chu sawhthing lin hma na nana chu a peng hma a, a puitling hma a, khami a pen duh hun lai leh ruah sur hun lai kha a innang fuh em em mai a, umm a tak pawh tak duh deuh a ni lin hma hi chu lin tlai ai chuan. He khami a mo thar rawn insiam tak tak hun lai kha a natna pian duh hun lai a nih vangin khalai kha a inhmeh chho riau a, chuvangin a tam duh te pawh kan rawn ti thin a. Chuan lin tlai na nana chu a lo peng har deuh hlek a, ih sawhthing pawh a tak lo deuh nge nge a, khami natna inhlei hun lai tak angah khan a peng tam hman thin lo va, ih tam mawh deuh hlek kan tih te pawh kha a nia, tam thei lo tih erawh chu a ni lo a ni. Tichuan a ven dan kha kan han sawi leh zuai zuai ang a, a ven dan hi ih fungi natna a nih vangin Fungicide hman kha a ni mai a, amaherawh chu sawi tawng khan damdawi lama mithiam kan ni lo a, chu chu hmang rawh u, chu chu hmang rawh u tih theih ka nei lo va. Ih keimahni hian product kan nei ve a, VB Agri Solution industry kan ding ve a, chung chuan hetiang enkawlna hi kan siam ve a, organic in chu erawh chu rawn hmelhriat tir cheu kan duh a. Hemi enkawl nan hian plant protector kan siam a, chu chu umm bamboo vinegar kan tih oud vinegar kan tih atanga siam a ni a, hei hi ah fungicide tha tak mai a ni a, inhriat duh chuan google lamah khan lo search ula chhiar tur tam tak eh mi ina research an lo beih tawhna te khatiang chi te ih hlawhtlinna an channa eh chhiar tur tam tak a awm a, khat atang khan lo inzir ve ta ula lo chhiar ve ta ula. Ih tha tak tak a tam a ni tih kha kan sawi duh a ni chhiar tur kha tichuan keini pawh hian kan product ah hian bamboo vinegar kha kan han hmang deuh kher a nakinah kan la sawi zau ang a tichuan plant protector hi tui liter aw plant protector hi a let 20 tui pawlh tur a ni a chu chuan sawhthing rawn chawr tan atang khan thla khatah vawi khat kah chhoh char char tur a ni hei hi a venna tur a ni a ih sawhthing tam tunah khan soft rot kan han sawi a soft rot chauh loh hi sawhthing hian natna a ngah em em a pest te pawh a nei a hei eng nge ni. A lung ei kan tiang chi te, pangang han kheh ila kung ah hian pangang lo awm kan tiang chi ei chhe tu a lung a awm kan tiang chi te pawh kha khang kha paste a ni a, khang natna te kha chu kan sawi hman dawn lova umm chuan ah a hnah de kan tih hnah de thet thet a eng a de thet thet ang chi te pawh kha khatiang natna te kha kan sawi hman lo tur a ngai ila ih khang ang ven nan te pawh khan a tha vek a ni tichuan a chi hi theih hram chuan chiah bawk ta ila a chi kan siam hian. Ih sawi tawng khan a chi atanga kai kha a awm kan tih kha ahh chuvangin a chi kha nachina kan pawlh dal dan ang bawk khan a let 20 tui pawlh khan darkar khat vel tal chiah tur a ni a sawhthing chi siam hi kan sawi leh duh chu ih chemte hian kan siam thin a chemte hian kan duh tiat ah kan zai thla mai a zai thlak te pawh hi a ngai reng a ah amaherawh chu kha kan chemte ih kan sawhthing. Chi siam kha a lo hrisel lo lai te a lo awm ve ta a, tam lai i ti mai teng kha kan an zai thla hlawih a, tikhan kha kan chem te zaina bawk khan a dang khan an zai leh zel a, a hrisel tha te kha kan va zai tho a, khatin khan a chi atang hian kan kai darh ve nasa thei em em a ni. Ulh bun hmak hmak tluk chu awmin ka ring lo va, amaherawh chu theih vek si lo va, khalai kha engtin nge kan tih dawn ka hre chiah lo va, a chi siam lai hian uluk a ngai khawp. Dawnin a lang a, chu chu Google ah te pawh khan han chhiar ila ah kan agriculture hmanrua hmanga a theh darh theih dan te pawh kha a rawn inziak a ni. Chu chu a chi siam dan hi Mizo tena kan siam dan ang hian hnam dangin an siam ve em phei chu ka hre lo a, Mizo tena chi kan siam dan hi ih a chi atanga a tam hri theh darh dan tha ber niin ka hria a. Sawi tawng khan kan han zai a, helai chu. Tam a nget tlat mai a te khan an tia khan an paih hlawih a, tikhan kha kan chem te kha thlak chuang loin tifai ti thianghlim leh chuang loin a dang zai zel kha a ngai a, kan tih thianghlim zel chuan a ril dawn lutuk a chi siam kha quintal 20 30 te chi siam duh phei chuan a hau tak lutuk a tih hman a ni lo va, chuvangin a chi siam kha engtiang khalai khan ngaihtuahna kan neih ka hre lo va, ih chi kha uluk hle a ngai phawt a ni tih kha. kan sawi duh a ni. Tichuan ih kan sawhthing kha a lo tam a nih chuan ih a tam laia kha hemi VB Agri plant protector hmang hian a let li tui pawlhin khalaia tam lai bial te kha va kah tur an ta a ni. A chhan chu khalaia fungi natna rawn darh tur ahh soft rot natna rawn darh zel tur kha va thah an ngai ta khalaiah khan hmun dangah chuan an la kai darh lo khalai bik a awm lai khan va kah va thah vek tur a ni a amaherawh chu hmun dang ih kah erawh chu tih loh tur a ni a chhan chu a concentrate ve riau tawh a a let li te hi chu chak ve riau tawh a sawhthing te pawn a tuar ve thei deuh tawh a ni chuvangin a tam lai bik va kah nan khan a tha em em a ni tichuan a tam kha chawl hmak thei a ni chu chu sawhthing tam hi theh darh tu hi mihring hi kan ni leh bawk a sawhthing tam lai kan va rah a hmun danga kan kal leh khan kan ke hnuaiah khan Hei khan natna kha a kai a tikhan a hrisel tha te kha kan va pal ta a tikhan kan pal darh thin a ni. Tin ruah sur tui hemi ruah sur ih tui eh leia tui luang i ti mai teng hei hian ih a theh darh thei bawk a hei chu chho zawngin ih a tam a kal lo a chhuk zawngin a tam a kal thei thung a ni tih te kha ih hemi sawvrawt chungchangah hian kan rawn sawi duh ta sela kha kha. Sawhthing tam kan tih, Mizo tena sawhthing tam kut hnathawktute min ti chhe vek thintu zingah a pawimawh ber kan ti thei ang leh a hlauhawm ber kan ti thei ang chu kha kha a ni a. Chuan a pahnih lehna chu ih bacterial wilt an ti a, chu chu he natna hi bacteria a ni ve thung a, ih Mizo te chuan kan sawhthing tam tan te kan ti mai a. Hei amaherawh chu tam daih tawh a, bacteria ul then nih vangin a lan dan a dang tihna a ni mai a. Tam tan lam ni lovin a tam tan hi awm thei lo a, tam tawh chuan tam pup mai a, a tan vak lo. Chuvangin a tam dan chi dang a ni tih kha kan rawn sawi duh a. He natna hi ih a hma mi ang deuh bawk khan a inang hle a, a lan chhuah dan hi a hnah hnuai lam lei hnaih lampang kha. Hei eng nge ni a tlang a hmawr lampang kha a rawn eng hmasa a tichuan a rawn eng zel a umm a hnah a khawr deuh a a hnah hi a zawi deuh bawk a hei hnuai lamah a thlep thla deuh thin a ni chutiang chuan a rawn eng chho zel a a pumin a rawn eng chhuak ta thin a ni amaherawh chu a hma mi soft rot a an la a an lohna chu a tlu ve duak duak lo thung a he natna hi chu. Kan hriatthiam dan tur chuan in sawhthing ih tam ni chiah si lo a eng hma ta riau a en hun hma eng ta vek ang chi ho ang chi ho kha khatiang kha kan hrethiam mai ang chu sawhthing eng hma ta riau tam ni si lo a kung ro hun tur ai hma ro ta tlat ang chi ho kha an ni a ih heng hi sawhthing a ti hlawk lo em em a han cho ila umm sawhthing hmawr a mit kan tih ang chi ang kha a lo sawng a ih tichuan. Khang lai ah khan a paw deuh chiai te hei a lo awm thin a ni. Hei chutiang anih chuan bacteria natna bacteria ilt ang an tih kha eh a lo vei tawh tihna a ni kan sawh thin khan. Eh hetiang hi chuan a hma mi ang em em kha chuan kut hnathawk tute eh ti chhe lo mah sela a nge ni a pawi em em a he natna hi chhiat phah vek theih tho a ni a khatiang natna khan a ti hlawk lo va tikhan sawhthing a ti sawng vak vak a thar tur ang a thar chhuak thei thin lo a ni eh tih kha kan rawn sawi duh a a thliar hran dan chu a tam a hmasa kan sawi soft rot nena danglamna chu a tlu ve duak duak lo hi a ni deuh ber mai a bak hi chu han thliar hran thiam vak ngaihna a awm lo inang em em a tin he mite pahnih hi tuna kan rawn sawi tam pahnih kha an thawk rual thei bawk a ni ih tih te kha kan sawi leh zel duh an thawk rual phei chuan a inang bawk si a hriat hran har bawk si a a buaithlak em em mai a chuvangin an eng nge ni ih a enkawl pawh kha a khirh deuh hlek mai thei a ni khatiang ang chuan ka hre chiah lova khalai kha ih chu chu a ni Tichuan a kai theih chhan hi ih lei atangin an kai thei a, a hma mi ang tho pawh khan a chi atangin an kai thei tho bawk a ni. Kan sawi tawng khan a chi hmawr khami a mit hmawr sawng tip tep ang chi te kha chu a chi ah khan lak loh kha a tha ang a, hei a chi eh a chi tha ngei kha lak a pawimawh dawn a ni. Tichuan a tam duh hun lai hian natna lo awm duh hun lai hi. Ih khaw lum boruak lum hulh hulh lai hei eng nge ni khaw hnawng si lei lung hnawng si ang chi ih kha a ni a umm ruah sur lai a ni tho a amaherawh chu Cheng tluk tluk tawh lo deuh, khua cheng tluk tluk tawh lo deuh, khaw lum hemi favang lum chho te pawh aniang chu favang chho dawn khaw rawn lum vak vak hetiang ah hian heng ho hi an nasa leh zual bik niin a lang a, kha kha sawhthing tam chi hnihna bacteria oil then tih ang chi kha a lo ni leh ta a ni. Tichuan. A enkawl dan kha kan sawi leng a, sawi tawng khan ih damdawi lam thiam kan ni lo ka tih tawh kha han inchawh mai kha ka thei mai lo va, ih a hma khan fungicide te pawh hman a tha ang kan han ti a, tah chuan fungal natna a ni leh tawh si lo a, eng nge ni kan hman dawn ni khalh khan ka hre chiah lo a, antibacterial lampang chu a ngai ngei dawn a, amaherawhchu sawi tawng khan kan product. Hei rawn sawi leh ang kan product ah hi chuan chutah hman tur chu chumi ah chuan chutiang khatiang chu tih a thlak thlak kha ngai ve lem lo a ngai reng kha hman mai tur a ni a, a chhan chu sawi tawng khan ih he wood vinegar bamboo vinegar in a hnathawh theih hi google ah khan lo chhiar ula bacteria thah nan te eh fungi natna thah nan te khan a tha vek a ni tih kha. Chhiar tur a awm a ni. Ih an lo hmang nasa tawh a, hnam fing zawk Chinese kan tih te ho ina an damdawi neih that tun hma atang an lo hman thin a ni a. Chuvangin ih lo awih loh ve ngawt kha ah kan ti fuh vak lo maithei a ni. Chu kha kha a tha tawk a ni. Tichuan a hma miang bawk khan a let 20 tui pawla hman tur kha a ni leh mai a, a kah dan tur pawh a inang laih thlap a ih. Sawhthing rawn chawr atangin thla khatah vawi khat tih a ni a, tichuan khatiang datna tam bik eng tan a lo awm chuan a eng lai kha a let li tui pawlh a kah tur a ni a, hei hi tui kah kah tur kan han tih hian a hnah ringawt a ni lo tih kha kan sawi duh a, lei kha a pawimawh em em a ni, lei kha zuk kah tel tur a ni, a hma mi ah pawh khan lei kha kah uar hle tur a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Tichuan ih a chi chiah nan khan a hma mi kan sawi ang bawk khan a let 20 tui pawlh khan a chi hi chiah bawk tur a ni tih te kha ah sawhthing tam chungchangah kan sawi duh a. Tichuan kan product ka rawn sawi ve fo a kan sawi tlang lo ang a VB Agri Solution tena kan product VB Agri Plant Protector hi bamboo vinegar kan ti mai a ih. Hriat awlsam danin heta tanga siam hi a ni a, bamboo vinegar kan ti chiah lo a, smoke liquid te kan ti a, chu chu kan han tih deuh kher na chhan pawh. A siam dan phung kha tlemin a danglam ve deuh hlek a, meihawl rawh dan pangngaia bamboo vinegar, wood vinegar lak dan nen khan a dang deuh hlek a ni. Ih mau hi han rawh ila eh eng engtir nen mau te hian tuah ila hmeiah hian a hmawrah hian rawn sawr chhuak tlawk tlawk kan hmu thinin a rinawm a chu rawn sawr chhuak tlawk tlawk chu damdawi tha tak mai a ni a mizo te hian pan damdawiah te kan hmang thin a ih han han liak ila naupang lai chuan kan inhnawih nasa a he damdawi hi kan hmang ve thin a a rem em em a ih thuka. Kan mei tuah khan a rawn chhuak mai a, kha kha hnawih kha a ni mai a, mau hi a tha bik a, mau deuh kher ami hi kan hmang thin a, tichuan han hnawih ila a thak a, a hiar a, a kha a, khatiang kha a ni a, a thur hi chu awm mang lo a ni, khatiang kha a ngeih em em mai a, keini pawh hian kha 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 technology ti teng Zopa technology kha ih kan damdawi siam nan hian kan hman ber a ni a, ih bamboo vinegar, wood vinegar kan tih te ang khan a thur tuk lo a ni, a chhan chu. Ih kan lak dan kha khawl hmangin kha mi kan duh lai tak a kha a hiar a thak kan tih kha kan la a. Chuvangin bacteria leh fungal diseases enkawl nan chuan a tha hle mai ni. Ih han liak ila a hiar a a kha a a thak vat a kan han siam chhuah hlim phei hi chuan a thak em em a ih hmarcha thak ang deuh hian a thak a ni. Chu chu a lak dan pawh hi dang deuh hlek a, meihawl rawh anga han lak ve ngawt chi kha a ni lo va, meihawl rawh dan ang system hi chuan a thur deuh tuk a, ih hetiang hi chu kan duh lo va, kan lak dan erawh hi chu ih oxygen awmin oxygen awm kan tih awmzia chu ih meihawl rawh dan hi oxygen awm lo a ih meihawl tui vinegar rawn chhuak a ni a, keini ah hi chuan eh present present of air kan tia oxygen awm ngei khan kan han la a khatiang ah khan kan duh A kha kan duh agent a kha i ti mai teh ang khami a kha a rawn chhuak thei bik ta thin a ni. Chutianga lak chu a ni a. Ih thlai dang dangah pawh hman theih a kan la sawi chho zel tur a ngai la. Ih next ah chuan thlai dang tam enkawl dan kan rawn sawi leh dawn nia. Ni zavaiin kawng tha vek u le.